Kanina sang mi te angin thuma hi kan nei ve lok te ang tuna karon soi tur hi hlom takani lem lowa ma se kachi kwal phe nu le ka fia nu po mishing pa nga emo haran nungi moti theinia ka hriat lo wangin karon soi chuak ve top don ania minan soyang te in la pui puyang kha ani lo tiro karon soi lok du ni e kanin hi khodai lampang nai ni in mal din ania asam type ang hi hani de bermai ma se askartinga hian arangwa kan manga abang chu tailani thung hetiang kaninang hi asam type anti vevek thowin ka hria kongpuyana kan saka wangina chuat hi thingphel kan manga kanin athlang lampang hi fitsom panga vel do na sanga nia kongthlang lama kanin hi ading bok heti hian om dan chu afia tok turanga yela kaninom dan chu in mi thla thiam in karing kanina hian kele kan upuile kafa te pahni nen kan khosa ho veya kan rive chel chul thina kan soi kai le lok tu chu kanin hi sakthar limania kanule pa te bula tu ma chuan kanom thina ma se kanau mi pa kan pang berin nupui nei ve ta ka chuan kanin dang ve ta kha nia kanin kan rel lai hian kanin kom thlanga mi pa pakhat aloin ok luma hetianga kanin vela thoma umta ka chuan khapa kha niang tin fiam thu ti tak devin kan soi fo thina ni in kan sazawa kan lo lut ve taren rona kan nu pa pon kan hlim ve in kan in tia soi tur kan han nei ve ta chu kan lom chu kim ve hle maya kan fa te tak pon nuam an tia zan khat na le zan ni na hi chuan engthil dang lam ma thleng ran lova zan thum na ero kamutui lai chu kan nui miron sik vak vak maya enge te ka ba en chuan ngai thabe te atia kan ngai tha chiang chu kanin noya chuan thori bor bor hi ka hreve thuaya athok dan la chu tuemo hi rek ta ila achil phuan te chuak bor bor khopin rek ta ila chutianga athori turang vela ha chu hania ka thu chuaka emergency lai chu lain kan ngai tha chiang le ren rona ka chuaka in hnoi ka juk thlen chuan engma mu ka juk nei chuang lowa thori po chu ka hrele lem hlei lowa kom thlang vel te chu kanin kwal thuaka ka chhole ta ni kanu chuan moi nei em ti mel takhian min lo mela ma se engma omlo thu ka hril chuan thla po amuan ve mel khop mai ti chuan thom dang lam engma hre to lem lo chuan kamu hil ve le ta ni jing khwalo wara in po kan ti fel nual to kanu ti fel tur tle ma zong ala om ti lo chu ka tho turang chu om to me ulova huan hung ka duwa wang le arin te sak ka du wang chuan haram lama ka chuaka mau ka puwa in ka thlen chuan ka phel mot mula min pui tu anom lem lo boka mani chau chuan in dai chu a har ve du khop mai nu le pa tak tak chan kan chan angai ve to ti ka hria karil ru po ka siam sau sau bok chonu lama chuan ka ti dan chuan huna he ka ti deuh hlika wangin ka ti dan te chu kan thla kuala mau chu ka sat khola puli zet ka sa nuwa chuan ka tron khoma pakhat chu puin ka ho ta ni adang ero chu nidanga la ka tan ka da taria in ka thlen chuan khuwa chu athim don ruai to ni una mel hai kun vela nia kentify sok soka zanri kan bar zui ta ngala kanfa school kal jok chu kanuin le kha zirtir mol mula keroin kanno te jok chu kalo omani zanarei ta dewa kannu te le khain zirtir zo achu mu sai kan rela kan chak bok nen kan mu hil ma khop mai zanma sa miron kai tho huna bok chuan kannu chu miron kai tho le ta zanma sa kan thom hre tang bok chu kan hre le ta kan jok fia le a engma kan mu le chuang lowa chutiang chuan zanga zeta oma ka fia zia ma se engma mu tak tak kan nei ngai chuang lo hemi nuwa hian ati dan chu thlang dang lamin kanin chunga chuan vei kwal thom chu aron le ta tlat mai le ka va tho chuaka kan nu poron tho ve boka ma se engma kan mungai lo chutiang chuan zan thum zet a beya a hun hi ka hre chat chat to mai ka har zak zak mai zelani ti chuan a thom po tina le hretin chen nugri ang mai hinin ka hria kanin chunga chuan ari le ta thina phun bulbul thomina zui bok
kan nu chuan a hlo deuh wangin kan han riak chuak ang ren rona ma se ria chuaring theini bi khek lo le kanina bok chuan kan riak le ta ni zan khat chu kan starting chu ran zu dria ampeng cheng lu tuk ran lo ma se makati em mai chu kanin hi kongpui ana sakati to kha kong thanglama om ni si kha thanglam pang starting te chu azut retail thei tlatmaya vai thum vela zut kol nu adu tok mai zela thomarik lai hian tukber hongin ka en fo thina ma se ka en ve le a hian thom chu are le mak thina hetiang kan ni tak nu ya wangin kan hau ve ta tok maya ma se re zai chu arel chuang reng lo achang le kan bung bel te hi atlari rum zela achang lain chuata aperi chuta kan lu ka fuya hlau tu le engtin ma min tin a thailo thu te ka hril bok tun thleng hian thom chu lo tho ma se kan nu chuan a hlau du ta bi em lowa muta har thi ne ti mai lo chu hreom dang min siam ran lo bok are ma chu hlau lovin kanom ze langa kan rin pathian zara huale raw te hi lo kan tum lo bur mai kan fa te pon an hre thoi ve fowa ma se thiltawn to kan thiam ti la ha dik berang hetiang thom siam tur khop le achet vel dan te wang hian ram huai na thoni ngei karinga tin hlau ho lova kan ma chona wang po hian are ngei karing bok thiam lo tak chungin kanina thil thleng hi karon soi ve ni e rule pui aikaih naupang chu bai NDK zarzo liana barmaram tuna Myanmar Ṭhian thlak taka khian mizo khuwa thanem fe mai oma kol phai mizo te chena khotam tak zinga kholun ber nian soi chu miau hla khuwa khi nia kumsang kha zakwa somni khan pusat liana na sa ta chuti lai chuan indai kung khuwa tinan ko maya he khuwa cheng mizo te hian Japan ra lian po kha tlan chelovin an tuar chuak thakani chung hun lai chuan an chevela aram huai na thole thilmak deuh soi tura tam kher maya kumsang kha zakwa somnga pasari vela khan puthang chung nunga nu chuan an huna bokbon lo tura kal lain bokbon kung hnuaya keite lo bokran maya keite chuna ron zuan thut maya alua navak lovina sea arak chula anin leng te chuan an vain chuan puthang chung nunga nu chu keite chuan alo din chil ran mai mi te chuan keite tian thiat lo wangin kan pi hi sakorina se an ti chula chu keite chuan huala sipai tang mek puwan kunga chuan ka phlum ta ni miau hla kho chualama chuan kol chung ko khat an cheng vea fapa pakhat ram tang rual vel an nei boka ni khat chu an fapak mi zia chu adanglam tariau maya choina chang po hrelowa an biak poina changai reng lowa ain ngai hi ain reng zela amita senram baka atak sapum pui chu hlo wanga timur bolang hian abol chuak vek maya akha tokin air fiak ak reng bok an pa ber chuan min an doya ngaya athla bar tangi mai zanan mutlai chuan an fapa amu hi lai chu an mu zo to lova mei cherne na zawngṭah chiam mai ni an mang ang chuan thenom khoveng punin ram hnuaya te han zong chiam maya mei thla kholum lai takania tlang sam kung tai thleng sang an ni to wangin ram wa vel pu a hau taka nakina chuan an naupang zon chu bung kung zar alo thungoi reng mai ama chuan Saphaiin zet mai hian bung zar chu alo vet chuat mai bok mi then khat chuan vele bong ngong kol rol thak tur singpum thanel nol te han keng hloma bong noi tang chu naupang chun ko chiama ma se chu naupang chu a che lova ama kan ti kher mai kolu pa ho chuan chu naupang chu rul pui ai na man to ni khi an tia tlangwal ho chon bung kung an lon chela chu naupang chu oruai nan hola ma se an hol har zo reng lova atopa chuan an hnuaya pon le chhol an pha khat veka chu naupang chu an hol thata tok mai ni ti chuan chu saphai chu silai ka an tum lea ma se kol pui thiam chuan ka an phal tatlat lo mai an kal santa chu naupang chu ina an roi ho hnuwa po tong ngai reng to lova ameng a roi maya chil thi a thauring baka air fiak ak reng mai bok nirei lo te a thi tam mai ani he thil hi kumsang kha zakwa somni vela thil thleng kha ani ome ka motor ron nam her
kan soi le phong mai tiang ton ria ti taka tle ma inang khat deuh hi chu om lo theilowa heti hian kan soi do nanga he kan thiltawn kum hi are ve deuh to ram huai nge mihring niang ti po ka chiang bik lowa midang nan ton po hi ka ngai thlave fo thina oya han oi lo tur pon ngai dan ka siam ve thiam lo a chan chu driver ni ve tho mai la kala tong ve lo miaw wa ma se ka oi lu tuk thin lo ma se oi lo thei lovin ka tong ve tange ya keima mai po ni lovin ka thian pa nen kan nia dot hunting o the ni lowa hemitum hian ka tong lam kan khalani engkim hi ani na ang in karan soi do na khoming po ka jep lem lowang a chan chu wa tor omin ka hrelowa he kan ton na hmun hi mualung thu le tuirial in kara nia helai hmun hi a ran thuan sai om ka hrelowa midang in an ton po kala hre hek lowa karin berero kapu boral don naite ni in anato hle maya kapu thla chuan min zui ani thei mai angem ka ti zo kani tlungvela kan kala kan hola min kan tonania zanri ei khama tlungvela tangin kan honga in tur tlem kan nei wangin kan hman mo lem lowa tuirial leibula kan spot zewa anuam to vel kan nia horoi tu kero chuan kanin du bik lowani zandar sari apel hreto kan tlan chuak lea kilometer level chuan kan spot na po kan pel chho to ome kan motor chu thok le khata aron hniam deuh su thian ka hria ka thian pa pon kong khuari rapami aron ti ngala arap love ka ti thave maya chutianga aron hniam su dual chuan kan motor chung bo ruak chu uap chur mai tukver kan hong ngala ma se kan motor chu ari wong wong mai atlan trok trok hi ni ber maya motor ma dar thalang tang chuan asit nung lama chuan mu ka nei ta ka thian pai roin a hmulowa niang a thungoi reng maya asit nunga chuan papakhat hi pon lam hoi hina thu ve reng maya a mil takero ka mu chiang theilowani ka thian pa hne la chuan a hnung sit kha han khar thate ka tia engma hmulo nge thadeu chuna khar ve mai bok dar thalang atang chuan kan en lea lelam tu ver chu hoin chu pa bok chu alo dak le ve ve mai le putar lam dewa ang hle maya dar thalang atang chuan ka mu chiang ani nung lam chu kan hoi zuaya engma ka mu le chuang si lo dar thalang atang chuan ka en lea anla thu reng thung ka thian pa hne la chuan asit nunga khan phur kan nei hanen te kan ti lea nung lam chu hoi nga la a train a sa khop mai khi hatia miran ne krok krok mai tu manum lo kha tin motor chu kong sira ka pak thavata tu ma chu nam lo tak tak mai a glass atangin kan en lenga ta kha pa kha ka muta lo reng renga ka thiam pa chuan putar pakhat lo thua pon lama lo hoya a mel po ka mu chiang theilo alo tia ala khur lak lak mai e musual mai ni kha ka tia ka musual lo ka mu chiang lu tu ka tia nang poni mu tero e mu wanga ni tero nung lam kha ente iti min tia engma ka mu lo reng reng ka ti tla thung a hlau zual chu ka hlau e matin ni motor tang po chuan chuak lovin ril ru ti jang khai nan tlem kan in le kan kai le dewa hlona po tlem chuna kiang le ta dewe kan tlan chuak le che tia chuan kan motor chung chu thok le khata aron ri ta pok mai le kan phuna sa dun khop maya ka thian pa phei chu a tre thot nge nge ni thlanei phei selang chuan a thlok nge nge yang le kan motor chung chu rap tu omang mai hian aron khuar de pop pop maya ari chu mai bok kan tlan chuak theilowa tlema zol dewa po achak pha chuang lowa tlan lo aya kan tlan mai ni chau to e kan motor chu ain soi pop popa ain her deuh ta dor mai ni chu kan motor malam chuan kong chaklam chu a hoi ta hu mai ni chu in hnem tur chuang kanom to lowa kan motor chu ala nung theilo zui an lai tero a eng vek thunga chutiang chuan minute thum don chu kan omani motor chunga chuan engma ti lo chuan kan thungoi reng ringot maya kan wa nei chuin bike pakhatron tlan hlok maya chumi rol chuan kan motor chu a hning deuh loi maya kan tre tur nge kan starta a thale tawang loi sia bike ma chuan kan tlana in thlengin engma kan tok chhun zom to lowani mu thei lovin min pot ding he thil hi atak nge thlengani ti kan soi hma sa nge ton riat huanga hian kalo ngai thlave fo to thina
ngai nom ka tin inoi mut nan tak te po ka mang thina tuna karon share tur cheu po hi keima ton nge ani mitang nan ton angem em chuan a hlau omin angai nom lo mai theya angai thak dan tok milo thiam sak mai don nia hoi khat chu biate a ka thian pa ka thlowa kar khat don chu ka cha mo me ka kalama hi chuan engma ka tong lem lowa ka holama hian ke tum lama ka kala ke tum ka thlen hian khuwa chu ala eng fu mai ka man mo lem lowa tlungvel ka thlen hian unaw mel hai an tiang hun vel hani to ome thingpui dora kanla chol le ram peka ka chhuale hi chuan in khom dara ri vung vung to khati hun lai te ka chuan tun lai angin motor hi la tam lowa kong dung chu are tlok tlok maya thing sul ka thlen don hna ya hian ka motor tlan thalai chu min pot ding ta chot mai le kan race bak po chuan omzia chu om lowa ka motor chu ka ofa ka chuk nga la nunglam ka hoi nga la engma mu tur om lowa awan mak veo ka tia kan le mai tum chuan ka bike ka chuan ka chuang le ta ni anung vele maya tlan wat tum chuan accelerator chu kan pam le waka thui wak lo chu ka tlan man ka wa han tlan rei lo chiang em chok le chilin ka bike chu thim maya te nun chu ka tum le na samai ma se nung thei lowa ke ma chuan hlana na sa takaron om nga la a thim phian mai le ngal motoron tlan om se ka ti to maya ka bike chu kan check thin engma chiat na om ka hmunowa ka be dong ril rungoi ngoi to ni ka motor thina la chu kong koi dam lai takani le nga la kong pui chu alang ri ruaya kong il lai dewa kanor sona kan starta anung vele mai bok katlan ta tani ma se koi khat katlan chawang tia chun kong sira chu mi pakhat hi lo ding reng mai miron phara ampana vai lo lo maya ma se katingam lo na samai chak dewin katlan pela ka tho huai mai katlan pele mo ka ti chu ka bike chu aron niam maya ron chuang ve chu anom chiang mai ma se engma ka musilo ka tu khum te chu aron zale mer thina mihring taksa ni om deuh hian miron nu le thuak thin bok zoi muang chun ka tlan zela ka wa nei siamin motor ka tok ta hlap maya ka bike po chu azang huai thei chak dewin ka tlan ta nga la thing sul khia khuwa chu ka thleng ta hra mani ka cholang nge aizol ka pan lo luang ti chu ka ngai tu ani karil ru ti pau khawin tlan tlang ka thlang ta zo ka chak dewin ka tlan zela seling ka thlen hian dar ya ta per hret to ome tlan zelin motor po apa ngai ve ta ka thla chu amuang huai mai tui khor hlu ka thlen dona chuan thing sul ka thlen dona min phar tu bok kha kong sira lo ding mi lo phar le ta ni chu ka khor der maya achak theyang berin ka tlan ngal ma se tun tum chu min ti boi chhun zom to lowa ka tlan chak bok ani yang ka ma motor tlan te chu ka phak zung maya an ma zela chun tlanin zema bok ka thlen dona ka tlan san ta chawani in chu dar som do na ka thlenga kanu chu alo lameng hlo mai bok ke chu ka khwa sik hlo maya ka savur thei kanu chuan inwam lo mi to soli to ka mi alo ti zung maya kanu bula chuan ka thiltawn zong chu ka soi ta vek mai ni kanu chu min khongai hle maya kapa kai thowa kalu chunga kun ngatin min tong trai saka ka thla te chu amuang suai mai kapa te ruma kamu ve ta top maya kamu hilpa ngai ve thei ta lobani heta tang hi chuan khilam tlang dunga khian zana hen ka tlang ngai ta reng lowa khinglai vela khian tong ve nom chuan ron ser ve teu hetiang laman soi hian ka kalo oi ngai mi lawa ma se mani chung nge ya thlen ve mi chuan azam omin alo hla om du mai tun thleng hian hetiang lam hi ka tong to ngai lo thongani kan thian pa ram huai na ti buai he thil sen na hi are ve deuh to ka soi sual takin akum le thla vel hi karon ta lang lo mayange kan thian pa te nen hian kan kom ngai em in thenam hnai te kan ni bok tum khat chu rotwai khor turin khoi lui ram lama kan kala kan kal ni hian ruwa hi tla deuh seng mai thel ret puan ka kinga kan kal lui ta thowa ke hi wal puya kan ni ti kan soi masalenga dar ka ni don kan kal nuwa chuan kan thlenga lui kama chuan lu thlai rotwai chu kan khor tamial miala
chuna chuan chaw te fakin meizial te kan zole te te a hon khop kan la ti ti der mai chun thil kan nei kham kan khor le tran chumi hnu luka chuan kan thian pa ma piana chu a che chu boi tariu maya kan mu phak lo tura chuna kal thang zela nakin dewa phei chuan kan in thiar luka nge ti in meizial atrana a re ta wang mai kabul nai vela mi chu khalo la zela kadu to kanga hnuwa chuan meizial zuin kalo nga ka arei ka ti ema wang chuan kan kowa min chang ta reng lo kangai chu thasan to lowa ain thian na lam nia ka hriata chuan ka kala nu ma chu alo om nge ya a hnu chu ka chui zela nakin dewa chuan luisir tria phawa chuan lo thuin changpal vein lo ei mial mai ni chu man mo dewin kapana ka zu kai tho ngal milo en hu maya amit mengte chu arang nuai mai bok kan biak lain minen kur maya min chang lem hleilowa aka chung te chu arim chehuam huama kabula an deuh chuan ka uak le thot thina hongang tin ka kaya atira chon thadeu na kal ve mai a hnu tawa chon tlan thut maya ka ngala kaman beta atal na sange mai so min ko min hui le to ka kallo chuan min vole wak don atilea au te chu atreng cher chuai thei ram huai nan lu chilti ka hretoni ril ro tong trai na ka nei mul maya hrui ka chata akuta ka trona ka kai reng maya aip te pui chu ka alui tira keipon ka akve ngal zoi muang in kanin chom det maya kong pui chu kan chuak chho ta hlol mai kan chol wanga kan wa nei chiamin ziparon tlan lo mai kan lo phara kan din mun te ka sei nuwa chuan phur ve ta lo maya ka wa han lom takem hrui chuan kala tron renga ka ve kong tlona ni ber mai in kan thlen chuan eng kim achung te ka hrila felpo min ti ve khup mai lom thu pon sei bang lawani kain ti fai nuwa chuan thian ma pian te na chuan ka kal le ta ani polo pa nga in biak po biak thei to a that hi a ti nom rei lovin ke po ka ho ve le mai zanri ei kham thingpui sen kanin lai chuan ma pian anu chu man mo de hin ram lu ta ma pian a boi dewa iron kal mani maron tia rang tak chuan ka phei ve le ngal anin ka thlen chuna lo boi angreng hle maya akora phela tui muna omin tui chuna lo le pur mai ama le ma chu in kom nge a phun le sup thina ke chuan ka kai chuak luya midang inan kai don chuna du mi chuang lo bani chera kan thut tira ka hru hula a thuam no te chu ka thlak saka chiang em himin ena anui le vur thina amit meng te chu a ruai maya kalaina tak ze to ni a tholuka vai hlo zial chu laina zuwa pakhata zowa antanga zu le ngal zata in chung chu zial khuin akha ani ber maya atopa chuan kalak sakta tok mai ni angai ring na thuwa vil to pangaya zanlama hian na tia tre roi ang mai hian a tre le thina a hnung jang le ngong ban vel te chu zinga tho hian anu duk le chur mai thin damdoin lama kan kalpui lain tingai na dang kan hrebik si lawa na chok na sang na lo chiu le ringot zela kar khadon chu ma piana boi hnuwa chuan kaushana hruai tu te huin tong trai nan ron nei saka ma se ko chungaram huai chu chuak du mai lowa an tong trai lai te chuna tre chiama arim po che thei khup mai mi panga velin chelbe ngai hial thina tong trai zwa hi chon ngoi ring na le mai thina zanlai te hian ring to kina aw le wak zela a mu theya hriam hrei danga mani lo hrim bok choi thalo em boka achang chuan vok chokol na mi chonoi te ano ei le mai thina ven chu tangaya achang chuan taksa duk chur baka apil sen phung zel bok nilai ni tain ka hria ko ran chu ka soilem lowanga rongbol tu kan khuaron kal hlo maya ni cham hnuwa tong trai tu chon kan som top mai rinain bia kalo nuam dai maya ti chuan zana chuan ma pian te na chon kan kal ve ta ni a tong trai main thu tle ma soi phuta chuta anu chunga kun ngatina tong trai saka chu vele ma pian chu tre ta ruai mai le adul te habiang te chu aron pong zor maya kamu chiang em bok rongbol tu pa chuan nangram huai chuak turin iswa mingin thu ka pe che hatia chu vele in bang te chu ari pop mai a tong trai zo chuna tlunuk maya amu hil ngal bor mai bok darkar nu vela chuna ron hara aron meng diara tuyaron lama anu chuan tuya pet huaya
ti chuan he ti hian a soita rotuai kan khor lai kha naupang hmel tha deuh mai ka hmua karotuai khona bula chuan lo ve hrat mai ka thian la chuan a hmu ve theilo nge engma soi lo wa min hon la ti ta reuh ke chuan I du thu ni mai alom ka tia chu ve le ka hmu zo ta lo wa ka a zo ta vek mai ni khano pangkhan an yang chu min ti boi ta char maya chiang ve deuh ka hriat chu min tong trai tu hma sa ten min tong trai lai khan hlau lo hrim dot hmang an ni so a ti le thina bangong atang te khan ron da ka miron pot le thuai thina rongbol tu a hian ram huai ten an zam mi lo hi an lo tam don ani hi ka ti ta ni zan kan mu ta hi ram huai te reuh te an ron kal thina miron huwa achang le min pi boka ka che thei der si lo anal tu kha ka au chuak le tur thina ana thin te sin ti chuan rongbol tu pakhataron kal khan a hlau hle ti hriata ka ko chunga chuna sa patal ta ni analu tuka om ngai na po ka hrilowa min tong trai che khan bang ong tang khan ron dak lea ka ko chunga om kha an ron pota ka pum te kha apong zor ang ka ring lulul viau ma se kha pa kha chu an ngam ngang lo wani ti chuan tlan chuak ta veka ka hriat le chu tun hi ni mai ti ta ni kalo ngai thau luklom hle maya hita tang hian ma pian aponin khoma warin tuna phei chuan tu lu pani to nge tin an thiltawn chu a soita ni khoramaria thu kan kho thenom thin te ti mai la tuna chuan an pem chua san deuh vek to ni compensation dongin an kho mun chu sarkar mun poimo tan manani dona wangin an pem chua sana chuti rualin hemi tuma kan zukria la hi chuan in ruak vek to engemaw zata la dinga biakin po tha takin ala ding nge ni an khuwa hian amun le a chevela zawngṭah kunga tamin zawngṭah du deuh tan chuan riak me zuklo po man hla tham takani ome phur peiza zat lo tura tila kan sei warlu tuk lo ve amai ro chu konga that lo wangin chipa phur ho ngai thina phur tampero a harviau zel thung keini Ṭhian thumpo zawngṭah lo tur chuan ria chil me win kan thok chhuwa ka inding hanria mai na tur ala oma wangin mutbu mu mal kan keng lowa zan khatna na chu khosak no thei tura kan ngai ni kan thlen lai chuan kan rian na tur in lap hui thade mai kan thlanga a ko zola zana me chem tur thingro le mauro te kan la khoma Ṭhian ho ti taka kan hlim tlang viau mai nitla tur khothlang kola eng rui mai te chuan lung chu ati leng rui maya biak in lading lu mai te in then khat nimina abo kara lo lang te chuan lunga ti lenga a khonei tu ni ve lo mai la mi chu ati hnim deuh rui thei juk nia khuwa thima zanria te kanei kham nuwa chuan pona thing le mauro kan che khol sa chu kan chema ring deuh deuhin kan zai vaka zandar somrik ma deuhin mu turin achunga kan lut zui ta ngala ni kan riana tur hi abang da pania abang chu la phui thaviau ma se chuata thingphel then khat chu ani tu ten an lak thena wangin engemaw zat chu awng phei huau maya kan muna tur lai ro chu thingphel la in phain kan muna tur han tila mutbu mu mal keng lo kan ya wangin kan thutna tur po tila sual lo wang thutpa ngen chan tur rem deuh ta siamin kan thumu zui ta ni engemaw soin kan tia chu khuwa an la omlaya kan jin tuma kan Thiltawnte soin rei fe kan ti ni zandar som pakhat bel thing kan ti ta in ka hria mutchuakin miron zema ka thian te tong po chu ka hremu mal lo tiala kamu hil zui ta ni thom engemaw ka hriata wangin kamu hil lai chu ka har zok maya thom chu kan riana piam mual school mual an ti mai thin lam chu ni in ka hria ka ngai thlak chian chuan tong nok thom ani tunang huna te tu tenge moron kalango tiril ru chungin ka han ngai tha chiang le zuala anin belong long ri po ka hria ma sen tong chu om zene ni tlat lawa an riat nok mai vai warwal thinga fuwa an ram chu hi ang berin ka hria kan rina lampan chuan arun nai zela an beng chengin thom chu an dim lo boka ka thian te pahni po chu an harve ti ka hre theya thom chu arun nai zela kanom na kom chakluka chuan anun kaltlang pheya bang ong atang chuan ka han bi ngial thina
kanom na chak luk kong faya chuan an ron phei nge ani ti an thawm atang chuna hriat reng mai ma se tuma hmu tur anom lova ken reng ngai chuan in kalpel pheya thawm chu om phei zel thung thlan mual hlui zona chuan an kal liam thlata ni in ka hria an ri thlanok nuk maya an thawma zoi tial tiala an re zui ta dai mai ni kan thian pa pakhat chuan zoi Saphaiin an tam hmel hle maya mihring zong an ni haulo mai han ti supa nia asoyang khan mihring chun ni haulo engtin ma min ti haulo ma se omanuam lo zui ang reng to khop maya kan vai chuan kan meng zui kar mai hlom zialte zuin tonglem lovin kan thungoi thak hlom mai ni chu tianga ngoi renga kan thun lai chuan in chu ne so zeta soi tuan omani ti hria takin ron hing loi loi maya torchlight keng theu kan ya wangin chuat ong lai chu arwal deuh thoin kan en ngala ma se engma hmu turam lo are zui wung wung maya minute nga vela re manang tia chuan in chung rangwa chu are ro porop mai in chunga chuan engemaw om nge ani ti hria tak hian aron khuar thlapop maya ari rup rup mai bok rang takin kan tlan chuaka in chunglam torchlight ta kan han en chuan sawa chi khat trangai kan tiang chi kha in chunga chuan lo fu vunga amita khap suk suk ta chu anel om lo ang reng khop mai le ma se in chung rang varik dang ne han khai khin chuan chu tiang sawa pakhat chawin khatiang em aringin thawma chhuat thelo ti hril non kan ngai om lo ve ama kan ti tlang hle maya in chung lama lu le po chu kan chak lo tlang ani ang pona kan mei chem chu chom thalein me kan chemal hlua chumi hnuwa chuan thawm po are zui vele ta duak mai pon meilama kan thutak hnuwa chuan mutte po chuak ve ta dewani ang kan mut hludu duar man to khoilama tanga ron vom nge ti po hriat lo lungte tam zet me ron ri thot maya kanom na bulvel chu aron ri thot thot mai keimani tak chu min fu chi lawa miron fu ta se na tham ve to chun in ka hria kan thian pa pakhat chuan ani nom riau mai khoinge helai mun hi kan hal fai vi kange ti pain mei chu mouthing allai chu apo chuaka khoram doni wangin nimle thang ro chum rum mai chu a hal zui ta ni relo te a mei chu por zui hluain in rel hlui le inan chua san la ding te chu kang kai zuin chu mi jana chuan a khomul chuna kang ta duai duai mai ni chuta chin chu eng thom ma hrelovin chumi jan chu kan thluana atu zinga kan tumangin zawngṭah kan lo trawa kan hosan ta ni kan khuwa kan thlen hnuwa po zanlama kan thil hal kha rala tanga thiar point ana khukal ngoi ngoi reng maya khatiang khan halo taila thiltang lam deuh enge mo chu kan la ton bel zui ngei point ka ringani